Isua nen program kan lo thlir ho leh dawn a, tun tum atana kan thupui tur atan chuan Chithlah Pathian ngaihsak tih kan zir ho dawn a ni. Enge Chithlah Pathian ngaihsak chu tih kha. Pathian hianin mihring a siam hianin Chithlah amah amah ngaihsaktute hi a lo voh bik zia te tun hunah hian kan ngaithla chhunzawm dawn a ni chu. Tichuan Bible ah kha kan lut nghal ang a, Bible ah chuan Adama kha a thlah te ho kha a kal thla ta, chutah chuanin Adama thlah te ho khanin Pathian kha an lenpui tawk lo avangin Noah chinah khan Pathian khan a rek bung ta a ni chu. Noah thlah te chinah khan chuan Noah chu lawng tuk turin Bible ah pawh kan hria a, lawng a tuk a, chutah chuan a fate ho te Sema te Hama te Jafeta te ho kha a luhpui ta a, tichuanin an chhungkua mi pariat khan lawngah khan an lut ta a ni chu. Chutah chuan le Noa fate ho mipa ho khanin nupui te nen an hruai lut bawk a, khalai hmunah khan lawngah khan an awm ho kan tih kha. Khatah khanin an unaupa pakhat Hama kha kha khanin Pathian pawi a sawi ta a nih chu. A Pathian pawi a sawi awmzia chu a pa kha a pa khanin tum khat chu a lo mu sual a nih chu pukah khan bukah khan a lo mu sual a, chutah chuanin Hama khan a va hmu su a hmu ta a, a mu sual lai kha a lo nuih zat deuh nge khalai khan chutah chuanin a fate ho kha khalai khanin enge Pathian mi ni lo khawvelah hian mi boruak tak tak te kan hriat thei dan tur chuan helai lema kan hmuh ang hian Nimrod-a te ho kha a rawn thlah thla ta nuaih mai a nih chu. Chutah chuanin chu a thlah kal ho Pathian chi thlah tung nung tur ho zingah khan Hama khan a han chhia dawn tak avang khanin Nimrod-a kha lal tawrawt tak mai a ni a, amah hi kan hriat dan tur chuanin hei Babel insang kha Pathian pawisawina lian tham khawvela tawng chi hrang hrang lo chhuahna chhan kha hemi Nimrod-a King Lalpa vang hianin kha building-a kha sak a ni a, chuan khawvelah khanin unau lohna kha a rawn chhuah phah ta Nimrod atang khan. Chumei piah lamah khanin Babylon ram kan hria a, Pathian pawn Bible ah hian thupuanah te hian enge Setana ram entirna khawp hialin Babylon ram kha kha Nimrod-a lal ram rawn dina kha kha khanin Pathian enge Setana lal ram ang hialin Bible in a rawn tehkhin ta a ni. Chutah chuanin Nimrod-a kha chu Hama avang khanin An chhiat dawng thlat a, Pathian chi thlah ni si khan Pathian pawi sawitu thlah chhawng ho kha ni ta nih chu. Kan kal zel ang aw. Tunah hian Mizo chanchinah kan lut chho dawn a ni. Mizo te hi engvangin nge kan lo pian chhuah hian nge kan thlahtute an pawimawhna chhan tih hi ka han sawi ang a. Chutah chuanin Mizo te hi Kan pi leh pu te atang khanin maw hei kan han hmu a Mizo te chu aw thufing kan nei anih chu sial rangin sial rang a hring sakawl in sakawl a hring tih te theipui kungah thei dang a ra ngai lo tih te kha Mizo thawnthu ah khan a awm anih chu chutiang chiah chuan kan Bible ah pawh khan kan hmu a Matthai bung 12 chang 33 ah khanin thing chu a ra A tha, a rah, a thing chu a tha, a rah pawh a tha, in ti lo leh thing chu a chhia, a rah pawh a chhia. Chu Mizo thu fing nen khan a va in relate em tiraw? Thil kha kan thlah tu bul te kha kan pawimawh nih chu. Chutah chuanin keimahni Mizo te ho zingah pawh khanin maw thenkhat ho chu kan thlah tu te bulah khanin enge Mizo upa te ho khan lo fimkhur khawp mai he thlah chungchangah hian Lal nupui ni tur chuanin Lal nupui kha an x-ray thin. Chutah chuanin Lal nupui kha khalai hmunah khanin an va in thiar tir a maw a ek te khan en dik a khatah han a kaw chhung kha maw a that leh that lo en nan khan a ek te kha an lo hai darh thin a ni an ti a nih chu. Chutin khawp chuanin Lal thlah tur ho kha Lal nupui ni tur pawh kha an uluk a nih chu. Mizo te khan maw kut kem nei te kha Chi thlah khan an duh lo a nih chu. Chu chuti nih chuan chi thlah ah khan duh loh reject an nei nih chu. Khatiang ho kha an thlah te ho zel ah khan kut kem nei chu kut kem nei thlah thlak zel an nih vang khanin chuvang chuanin Pathian Mizo te pawh khanin hei hi he thil hi chu kan duh loh thil a ni a. Chuvang chuanin hei hmanlai khanin kan hun lai khan han ti ve khang lang ila Backstreet Boys hla a rawn lar thin a, I don't care who you are, And where you're from and what you did tih te kha as long as you love me mi hmangaih chuan maw min hmangaih reng chuan a tha ni mai alawm tih kha maw khawi hmun atangin ngei lo kal a Khawi atanga tu ngei nih pawh kha ka care vak lem lo mahse min hmangaih chuan a tha ni mai lawm tih khanin hla te kha a lo awm thin chu Backstreet Boys ho lah khan. Mahse kan Mizo pi leh pu te ho kha erawh kha chuanin khatiang hla kha an sak ve theih hi ka ring lo nih chu. A chhan chu thlahtu te ah khan an lo uluk em mai, an lo inchhui nasa em mai maw hei Sihnip chhungkua te an awm a nih chu Mizo kan Mizo thlah te ho zingah pawh khan Sihnip chhungkua chu an thlah te zelah khan a lang thla zel chutiang chu a ni. Maw helaia Mizo thufing ina a sawi sial rangin sial rang a hring, sakawlin sakawl a hring tih kha maw an lo in x-ray fuh lutuk hi hei hi an finna Mizo te hian Pathian thu an lo lak fuhna niin ka hria. Bible ah khan Mathai bung 12 chang 33 ah pawh khan a inziak chiah nih chu maw. Amaherawhchu chu thil positive Mizo ah hian kan nei ve thung a, chu thil chu hei hi nia engvai nge tun thlengin Tunlai ṭhangthar te thleng hian zu bawiah hian zu hi kan van ngaisang em tih hi ka rilru a awm a nih chu vawiinah hian. Chu chu a awmzia chu maw kan pi leh pu te ho kha hmanlai khanin thil an tihpui deuh hlek khanin zu bel te an chawi chhuak a maw an va lam bung bung thin a, an lam tlei var thin a, khami thlah kal zela kha Khami khan suit loh an chhia la awm si, kan thisen a la awm si kha tun thleng hianin ṭhangthar te nun hi a ti buai pha mawni tih tur khawp hianin Mizo nunah hian thil bet pakhat zu hi a awm a nih chu. Chu chu a pawi ka ti a, mahse engtin nge tih kan tih zel ang tih kha kan sawi chiang chhoh zel dawn a ni e, lo kal zel ang aw. Chuan hei helaia lema kan hmuh ang hianin naute pakhat chu A pa te hnung a zui a, kut hnung a suih ve lat lat mai a ni. Chu chu ni, ka an kan nei thin, kan thlahtu te hi kan lo ang thin a nih chu. Chuan Isua kha a chanchin kha Bible ah khan nizan khan ka lo chhiar nasa khawp mai a, ka lo chhui a. Chutah chuan Abrahama kha a awm ta a ni. Abrahama a nia, helaiin Isua, Abrahama tu te, tu thla char char a number 56 ah khan Isua lo piang a nih chu. Hetlai Abraham a awm a tian a kal thla zel a, kal thla zel a, kal thla zel a, kal thla zel a, chuan helai khanin maw Isua kha 56 ah khan engzat emaw 56 na khan Isua chu a lo piang ta a nih chu. Chu chu sap ho chuanin 14 generation an ti a, 14 generation chu Kum 190 chhung kha a ngai a nih chu maw? Inthlah thla chhawng tur khan khalai 14 generation kha kum engzat maw? 190 lai a ngai a nih chu, kum 500 dawn a ngai. Chuan tikhanin Abrahama leh Isua inkar chu kum 500 dawn a nih chu, kum 190 dawn a ni tikhan a inthlau ta. Chuanin Abrahama kha Pathian thuawi a ni tih kan hria tiraw? Abrahama kha Pathian thuawi a ni, Pathianin a ko chhuah kha a ni a. Abrahama pawh kha a tir chuanin a pu te, a pa te ho te kha chu Milem be ve thin tho a ni. Mahse Pathian a ko hrang a, khat atang khan chithla Pathian ngaihsak mi an zawng thla tak tak a, Isua rawn piang hlawl mai a ni chu 56 na khan maw. Chutiang chiah chuanin maw helai hian a lemah hian in lo hmu in in lo hmu ang a, chutah chuanin hei keimahni thlahtu bul ho hi kan han chhui ve mai mai ang a, Helai hian ka nu leh ka pa te thlalak te ka rawn dah a, tin hei ka ka nu ka pa te lampanga ka pu te, ka nu lam atanga ka pu te ho te thlalak atangin thil ka kan chhui chho dawn a nih chu. Hei a hnuai ber ami hmel tha deuh mai hi keimah ka ni a. Chuan le helai ka rawn sawi duh chu tum khat chu youth camp kan nei a, khilai dur tlangah khian chumi tum chuanin tawngtai mi pakhat hianin counselling kan neih zawh kan nei mawlh mawlh zawh chuanin Ka ka lo tawngtai sak thei che ngem le mi rawn ti hlawl mai a nih chu. E tha lutuk alawm chuti em in tawngtai sak dawn te chuanin ka tan chuan a hlu lawm ka ti a, awlsam takin easy tak khan ka va in tawngtai tir a, ka lu chungah kut a nghat a, min tawngtai sak ta a nih chu. Chutia min tawngtai sakna ah chuan maw Pathian hian thil hi a lo hria, thlahtu te hi a lo chhui chian zia hi ka hre ta a nih chu. Chu chuan min tawngtai sakna ah chuan i pi, a thlalak hi lo en ro a, lem hi lo en ro awk, i pi, I nu nu kha tawngtai mi deuh mai a nia, a tawngtaina rah malsawmna kha nangmah hian i dawng a ni hi ti ta nih chu ka van lawm tak em. Ka pi kha maw kum 29 khanin a thi daih tawh. Khatah kum 29 tunah hian kum 11 a liam tawh a maw. Ka pi kha thi daih tawh pawh ni sela ka pi tawngtaina kha Pathianin a lo ngaithla tlat a, a lo hria a, a tu a kal zel a chithla a kal zelah khan keimah khan Keima chungah khan malsawmna kha rawn thleng ta chiah mai a nih chu. A van tha em ka pi, pi ka lo nei tha rek, van nei ka inti a. Tin, a sawi lehna chuan chu tawngtai tupa chuan maw, I pa pa i pu kha a ti leh ta a nih chu. Mikhual hnar ngai lo nia ti nih chu. Hmanlai chuanin mite hei mi khua an va zin khanin Mikhual kha an lo inhnar nasa a, hei kan thleng thei lo chu mi inah lo va thleng phei pawn mai ro te an ti thin a, mi inah te khan thleng tur khan a enge an lo inhnawlh thin a nih chu. Mahse le ka pa pa ka pu kha ve thung a na, kha mi ve thung kha chu maw mikhual kha eng ang mi pawh ni sela a rawn kal tawh chuanin e kan lo mikhual thei cheu a ti a, a lo dawng sawng zel a, kha kha Pathianin hi maw a lo chhinchhiah chiang tak mai khan chu pa tawngtai tu pa chuan kan thla tu bul pawh a hre lo, tu nge ka nih pawh hriat lo karah khan se thlarau mitin a men chuanin a lo hre thei ta nih chu. Chu chu ni, chutah chuan thu belh duh pakhat ka nei chu maw hetiang chithla Pathian ngaihsak mi Pathianin a zawn ang chiah hianin chithla Pathian ngaihsak lo mi hi maw Setana pawh hian a lo zawng ve chiah mai nih chu a opposite chiahin chutah chuan thawnthu pakhat Thil tak tak ka rawn sawi dawn a, chutah chuanin kan thianpa pakhat hi maw zan khat a mu chu tui takin a mu a khumah khan a mut lai hian ramhuai ho in hnehsawh tak maiin an rawn pawt thla dawr dawr mai a nih chu. An pawt thla chhan a hre si lo hlau a, chuanin an veng thlanmualah khan thlanmual mawngah khan an hruai lut a, thlanmual pakhat ah khan a chungah an dah a, an lam hual vel a nih chu. He ka hlau lutuk chu enge ti ngaihna ka hre lo a. Ka tap tawp a ni. Chutah chuanin nge Lalpa min pui rawh, min pui rawh ka ti a ti. Chutah chuanin ramhuai pakhat an zinga an hotupa chuanin thlan chunga min lam hual lai khan mi rawn be ta a ti. Nang hi, nang hi i pu atang khan, i pu kha bawlpu a ni a. Bawlpu awmzia chu hmanlai khan ar hangin a inthawih thin a. Tiraw? Chutah ar hanga a inthawih thin chuanin a pu kha Bawl nge bawlpu kha lo ni ramhuai representative kha lo ni nih chu maw ramhuai hnen a va inthawi thin sakhawpui thiam kha lo ni a i pu hi kan mi a nia chuvang chuan i pu chi thlah kal zelah hian nang hi kan duh che kan mi tur i ni kan pui thiam tur i ni tunlai thangthar te ho tana kan pui thiam tur i ni a rawn ti ve leh ta nih chu chu ramhuai ho pawh chuan tiraw hetah a pu bawlpu ni thin a kha ramhuai nen a inthawi thin kha An lo hria, khami blood line kal thla zela kha maw an lo hria, tichuanin kha pa kha an lo hnuk thla ngam kha lo ni. Ngam tak khan a chhan leh vang pawh hre lo khan a mu lai khan pawt thla ngam a thlan mual a, an lam hual ngam a nih chu. Chu, chutah chuan maw kan thlahtute han pawimawh zia chu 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 nia. Kan hriat enge enge kan lo care vak lo ni maithei maw tun nupui pasal zawng tur mek te pawhin awm a ni maithei maw khalai khanin tute nge an thla tute bul tih te hi kan lo chhui a ngai a chhan chu kan pi leh pu te khan maw hmanlai atang tawh khan an lo chhinchhiah kha thu thuruk finna thuruk kha an lo hria a nih chu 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 Pathian thu ah pawhin a lo lang chiah mai chu Chitla Pathian ngaihsak mi Lalpan a zawng a ni tih nih chu aw kal zel ang. Engtin nge nih le? Aw zawhna lianpui ka nei ta. Kan thlatute bul ho kha an lak tlak loh sia, thenkhat chu rui mai mai a nia, khalai khan eng eng emaw kan thlatute ho chu keng chu kan van van duai dawn in lo ti ni maithei tiraw? Tiin awm em? In ti lo. Thenkhat chuan in ti ang, Tiraw, a va han pawi tak em, engtin nge ning le, keini kan thianghlim tawh si lo a, te kan ti ni maithei. Tiraw, khalai khan thenkhat chu maw, khami chithlah Pathian ngaihsakah khan maw, natna te pawh hi kan in lo inthlah chhawng thla thei kha lo nia, zunthlum chuan zunthlum, cancer chuan cancer te kha kan lo inthlah chhawng thei a, kha anchhia kha kan lo phur bur bur thei a nih chu maw, kan vanna em tiraw, kan chhungkaw thenkhat chu aw khatiang hrisel lohna hrang hrang kha Ka lo inthlah chhawng thla tawh si a maw, ka kan nu leh pa te khan lo fihlim bawk si lo, zawhna kan lo nei ta, engtin nge kan nei ta ang, keini chhuan thar ni turin engtin nge kan awm ang tiin lo ngaihtuah mai thei. Mahse maw, thil pakhat awm chu hei hi a ni a, thisen ah khan maw, thisen ah chuan thil tih theihna mak tak a awm a maw, Beram no thisen ah chuan tih kha a ni ta a nih chu, hei Isua thisen hi kan hmu a tiraw, khalai thlah chhawng na chila kan sawi ho kha thlah chhawng Tha lutuk kha nei te pawhin lo awm mai thei a, mahse khalai tha ve lo ho tan khan engtin nge ni ang? Isua khan a thihsak tawh che a maw? He Isua thisen hianin a tleng fai thei, a ti fai hlarh thei che nih chu a va han tha tak em? Isua chuan aw ti hian chhuan hei nge la tha lo, tha lo em em, hri tha lo em em in a ka a nge lehthla tu bul mumal lo lutuk maw? Kut a thenkhat chu ruk ru Thlah te pawh kan lo ni mai thei maw, zu duh deuh thlah te pawh kan lo ni thei. Mahse Isua hian maw keimahni hi min din thar leh thei. A chhan chu a fapa thisen kha maw kan tan a tangkaiin Isua thisen kha engkim a tleng fai thei. Chuvang chuan Isua thisen hi ho u vawiinah hian i hmachhuan ang u. Keini thangthar te hian e nakinah pawh maw kan haw hunah kan kan ngaihthlak tawp hunah khanin i. Chhuan thar fa tha tak tak kan hrin theihna turin Isua thisen thil tih theihna hmangin he ka thla kal chho zel tur hi ka rawn hlan thianghlim e, Isua hmingi thisenin ka rawn ti thianghlim e intiang a, chutah chuan maw Isuan a ti thianghlim ang che maw thil tharah mi tharah a chhuah sak dawn chu a ni, inthlah kal chho zel turah khan a van tha em tiraw vawiinah hian kan ti nghal dawn nia aw van phur awm tawh tak chuan Isua chuan kan sual zawng zawng kha kan phur rit zawng zawng te min lak kian sak a, chu chuan le helai hian mi pakhat a awm a, a hming chu Het a ni, Korn ah khan kan hria a, rock band ngaina ho chuan in hria ang a, Korn guitarist a ni a, a thiam em em, ruih theih thil ah te kal nasa a ni, chuan sex ah chungchang ah te a fihlim lo, mahse maw hei ama lehkhabu ziah chuan ti hian a inziak a ni chu. Isua thisen chuan maw min ti fai thei ni tih kha a rawn puang chhuak ta a ni chu. A fan hlu em! Isua thisen hi maw ho vawiin atang hian min ti fai tuai lo pawm ang u. Isua thisen thil tih theihna in ka in hung e, Isua thisen thil tih theihna in ka in ti fai, ka in su fai e tiin kan hnehna kan lo puang dawn a ni e. Isua khan thil a tih theih zia kan hriat tawh kha tiraw. Chuan le hri te a lo leng mek a maw hmanlai khan Exodus hun lai khanin kawngka te khan an tat thin Isua thisen kha ang khan beram no kha thisen khan lo tat thin a chu chu kan chhiar che ange aw thisen ah chuan thisen chu in tan in awm in in tan Awmna in tan awmna inah chhinchhiahna a ni ang a ti ni chu. Kan chhinchhiahna tur chu tunlai covid 19 rawn kal mek ah pawh hian emaw hri kha hri kha kan kan tan chhinchhiah kha lai khan Isua cross thisen thil tih theihna khan kan lo hung a kan chhungte pawh maw chuanin kha hri te khan min kal hlen dawn a ni chu khi tin thisen chu ka hmuh chuan ka kal hlen ang cheu chu ka helai kan in kawngka bulah te hian kan lo Isua thisen thil tih theihna kan hung e kan lo tiang a chu chuan maw Isua thisen khan a la tifai thei tun kan covid 19 chungchangah pawh khan Isua khan maw min tuam dam a duh a chan chu min hmangaih a a thisen thil tih theihna khan kan chhungkua te i hung tlat ang u aw tih tleng khan i che Lalpan kan za tan mal min sawm sak theuh rawh se mai lo tawngtai ang. Awlpa vena hun tha tak min pek avangin lawmthu kan hrih che a. I thisen thil tih theihna avang khan Lalpa kan zalen a ni tih kan hria kan lawm e. Thlirtute pawh Lalpa hriin a ti buai a, ti buai te pawh a nei a. Tin Lalpa thenkhat chu hlauhna te pawn a ti buai thei. Mahse Lalpa kan chhuan lo chhuan thar tur te pawh kan duh a, mi thianghlim tak mai Pathian mi te pawh kan duh a ni kan fa kal chho zel turah hian. Mahse Lalpa chutah chuan Isua in a ti thei. Isua thisen chu ring tlat chunga Lalpa i lam kan lo hawi zel theihna turin he thisen hi Lalpa kan nunah awmzia lo nei rawh se. Isua thisen neitu kan nih avangin lawmthu kan hrih che a, thisenah chuan thil tih theihna a awm si a, kan lawm e. Engkim mi ropui nan Isua Krista mi kan dil e. Amen.